Awle Pathian thu thianghlim ngaithla chhunzawm nghal ila. Psalm number 92 na tlang 12 atang hian Pathian thu kan chhiar anga Pathian thu i ngaithla ang u. Mi fel chu tu mangin a duah hluah hluah anga Lebanon tlanga sidar thing angin a thang uak uak ang. Lalpa in a phun te chu kan Pathian biakin hung chhung kawt laiah chuan an duah hluah hluah ang. Tar hnuah pawn la rah fo vang a, Lalpa chu mi dik tak a ni tih lantirna turin ani chu ka lungpui a ni a, amah chuan fel lohna reng reng a awm lo. Tin, Hlathlankhawm te number pasarihna chang ruk nga tangin Pathian thu ngaihthlak chhunzawm leh ang u. I mawizia leh lung i tiawizia aw hmangaih lawmna te zingah i tlawntlai hian tum thing a iang e, i hnute ten a rah bawr a ang. Tum thingah chuan ka lawn chho anga a kau ka vuan ang. Ka lo ti a, I hnute in grape bawr ang se, i thawrim in apple ang bawk se, i kam wine tha mi ang mai chu. Ka duh tak tan luang thla del del se, muhil te hmuiah luang lut rawh se. Ka duh tak ta chu ka ni a, keimah lamah a thinlai a cham reng e. A tu thianghlim kan chhiar te. Lalpan Kohhan ho tan a tharin mal min sawm sak theuh rawh si. Amen. He sermon hi keima awm hawp a ni lo a. Hei kan founder speaker Upa Ke Thangsiama nen hian kum sawm chuang kan inzui a. Speaker tura min rawn sawm ve takah khan He sermon hi kan pu sawi thin hi ka hria a, tha ka ti em mai a, ka pu hei hi chu ka sawi ve dawn a nia ka ti a, i thiam lo ang a ti a, ka thiam ang, i khuh rual pawn ka khuh thei ang ka ti a, a chhan chu kan inzui nasa lutuk ringawt mai sermon zawng zawng hi chu. A tui in rual pawn in dawn ila ka theih vek hial ka ring a ni. An sawi chhin te tia kan sawi chhin ta. E ngaihawm Pathian in a pe che nih hi sawi zel rawh tia amarawh chu Pu te sermon a ngai ngai a han sawi ri ngawt mai chu an hnah zuar te pawh kan ang dawn in ka ring a. Chuvang chuan theihtawp chhuain kan zir chho ve a, Upa Lalthlengliana'n Mission Vengah he sermon hi sawi leh a, theihtawp chhua ngaithlain ka ziak ngar ngar a, Kulikawnah ka ngaithla leh a, Shillongah Pu Nghaka'n a sawi ka ngaithla ve leh a. Tichuan Saiha Rev. PR Hmuaka tunah hian MTH a ni kha tih lai khan tunah hian a zir leh ta mek a, a ni lehkhabu te nen tiang chuan ka thinlung a khawih dan hi a zau a. Mahni tuikual rawn kan bawl laiin Republic a kan upain chawlhni zan hun mi rawn pe thut mai a. Ka sermon kha ngaihawm kan kohhranah hian rawn sawi ve hrim hrim rawh tia Pathian pawhin hna thawkin ka hria. Tukin zingah hian chu chu kan han zir dawn a ni. Tum thing chanchin atangin Venghluia Pathian kohhran awmte hian kan nun dan tur ringtu mimal tinten kan zir chhuah kan tum dawn a ni. Awle, kal nghal mawp mai ang. Bible ah hian tum thing tih hi dictionary lama lan dan chuan vawi 27 8 bawr vel kan hmu a. Tichuan thing leh mau ro dang zawng zawng ang hlek lovin Tum thing hi thing danglam deuh maiin a sawi a ni. Entirna atan Sidar thing te, theipui thing te Bible-ah vawi eng emaw zat a ziak a, thil chi hrang hrang tehkhin nan a hmang a. Amaherawh chu tum thing vawi 20 chuang Bible-a a lannaah hian thil dang tehkhin nan a hmang ve vak lo. A ringtu nun tehkhin nan hian a hmang tluan parh mai a ni. Chuvang chuan thing danglam deuh mai a ni tih chu chiang a ni. Amaherawh chu, Zoramah hian Palestina ram tum ang kan nei ve lo tlat hi inhnialna a siam ta thin a ni. Hei kan pu pawh hian lungtan ah a sawi a, an sawi an sawi kha lungtan upa kha a rawn ding ta mai a ni. Pu Thangsiam, engate pulpit ah te dawt i sawi? Tum kar chi ka ni a, tumin zung tam tak a nei lo te khai ti ringawt a, zung ṭai ṭamin a khat vek alawm, ka kar reng ṭhin alawm, a rawn ti ta mai a. Kan pu lah hian tih ngaihna hre hek lo, a rawn ding a, Pastor Sangbera sawi ka hriat a nia, a rawn ti ta ringawt mai a, a ho ta riau mai a ni. Amaherawh chu hnuah Pastor Sangbera Serchhip a mi chuan chiang kuang zawkin an sawi ta a, kan pu hian engati nge i thusawi kha dik lo vem ni? E, BD kan nih lai khan ka zir nasa leh zual a, Jericho tun Dead Palm an tih te phei khu chu meter 350 te a ni a zung khu. Chuvangin Mizoram tum leh helai Bible ram tum hi in ang lo a ni, a ti a ni. Tichuan Mission vengah khan Pu Lalhmangaihan lungtan pa pawh chuan a ti mai mai a nih chu. Mizoram tum pawh hi han lai ta ila. Zung ṭai ṭam ang pui hian a awm ro a, amar chu laih tak tak chuan zung ṭai ṭam zawng zawng hi a darh vek a, a zungpui chauh hi khut a thlak thla zel a ni, a ti ve thung a. Tanhrila rawn kan bawl lai khan Himalaya tlanga pawha namen lova lawn ve zinga tel pakhat Pu Mawia, Pu Mawi i kal leh hunah khawthlang lam i kal leh hunah tum rawn hawn la, Kui tia phet tum la ka en chak a ni. A lo ngai pawimawh khawp mai a, a rawn hawn ta a. Tichuan Tanhrila khuan a ti nung ta nual a, Ka rawh i lai chhin ang le, in thusawi hi a dik leh dik loh, a ti ta a. Khap chen vel lek hi kan lai a, a rawn chawr chhuak a. Amaherawh chu a zung erawh chu hlam aiin a sei daih tawh a ni. Chuvang chuan Mizoramah hian tum family chu kan nei ngei mai a, coconut kung te pawh nia nga, meihle te pawh nia nga, ko eng nge ni, kuhva thing te pawh nia nga, kal nghal ang aw. Tum thing reng reng chu thing leh mau ro danga an lohna chu a kawi ve ngil ngel a vang khawp mai. A ngil zarh mai a ni. I tlawn tlai hian tum thing a ia nge? Tum thingah chuan ka lawn chho anga a kau ka vuan ang ka lo ti a. Mi fel chu tum angin a duah hluah hluah anga Lebanon tlanga sidar thing angin a chhang uak uak ang. A nih loh leh engvangin nge tum thing chu a ngil? Kohhran tana pawimawhna chhan zir chhuak ang aw. Tum thing reng reng chuan tuam tu kawr chhah lutuk mai a nei a ni. Tum thing chuan, Hei kan pangpar khawitu ten an khawi mawi hle mai. He lai hi tum zik kha ni ta se la. A zik no hian tuam tu kawr chhah lutuk a nei a. Thlipui pawh lo thaw mah se la a zik no kha thli in a chhem a chhem ve thei lo a. Hum him tu kawr chhah lutuk mai a lo nei a ni. Chuvang chuan tum thing chu a than a kawi ve ngai lo va, a ngil zarh mai a ni. Chutiang bawk chuan Kohhran mi zawng zawng, piangthar zawng zawng hi Lalpa hman tlaka ngil taka kan than theihna turin, Kalsualna laka min vengtu Pathianin leiah kohhran min pe a, chu kohhran chuan dan leh dun a siam a. Hei hi ringtute tuamtu kawr tha lutuk chu a ni. Le, helai tak pawi veng hluiah hian sawi ngai vak pawn ka hre lo. Zoramah hian tlema midang zawng aia sang zawka inhre tam tak ten Kohhran dan hi an ngaithei ta lo a ni. Dan hi tul lo an ti a, dan Kohhran dan chunga leng kan ni an ti ta a ni. Kohhran dan hi a ringtute humhim tu kawr tha lutuk mai kha an ngaithei ta tlat lo a ni. Amaherawh chu tirhkoh Paula'n dana zalenna min zirtir dan kha uluk deuhin zir chhin rawh aw. Dan hi mi tha tana siam a ni lo va, mi sual tana siam a ni. Chu chu dana zalenna Paula sawi dan a ni. Dan hi mi tha tana siam a ni lo va, mi sual tana siam a ni. Kohhran dan hi hnawksak kan tih phawt chuan danah kan la zalen lo tihna a ni. Entirna kan pe lawk tiang mawl tein aw, thalai kan tam a. Lehkha den loh tur Kohhran danah awm a ni. Chu danah chuan ka zalen tlat mai ni kei hi. Eng hawi zawng main ka tan a hnawk lo. Engvangin lehkha den hi ka khawih ngai lo. Hmatawng den tak ngial pawh ka ti ngai lo. Chuvang chuan kha dan kha ka tan pawina pakhat mah awm lo. Ngaru nula ho tana fiah theihna turin mawl deuhin aw, inkhawm ban ve leh pawnah sawn thil theih lo ni mah sela entirna mai mai virginity test kan nei dawn a ni. Nula zawng zawng khan lo hria ula, inkhawm ban ve leh virgin lo apiang chu he hmunah hian kah hlum nghal tur a ni ang. Secretary-in a rawn puang ta a ni. Nula virgin tan hlauhawmna pakhat mah awm lo kha dan kha khawng khawbai pawn chhuak se engtin man ti lo ang. Nimahsela virgin lo ho erawh chuan awi inkhawm hi bang thei hlek lo ila chu dan hi mi tha tana siam a ni lo va, misual tana siam a ni. Kohhran dan hi Lalpa Pathian hman tlaka Ngil taka kan than theihna tura Lalpan Kohhran ho hnenah pek a ni. Ni. Chuvangin piangthar chuan Kohhran dan hi a ngai pawimawh em em tur a ni. Mahni ah pawhin a chiang khawp mai a, Serchhip ah hian kan pu hovin kan kem a, kan bei nasa mai a ni. Kan hlim em em mai khawtlang huapin Pastor bial hnih tangkawpin min ruai chho ta a, New Serchhip nen. Lalisua thian duhawm ka nei hnu hian tih te hi Upa Tiro Maman hmun thianghlim an en a mak a ti lutuk a, he hla te rawn siam chhuak ta a ni. Zoram kan rawngbâwl tawhna zawng zawngah chuan a mak lutuk. A thil mawi lo ni lo sela min la duat ber kohhran an ni. Kan mutna kha nu 15 bawr velin an veng a, engkim mai an phah tha a, kan hlim a ni. A naupang kan la ni bawk a kan sawi teh ang, kan pu chuan a beng lo chhu thlep mai sela. Zingah kan tho a, bawng hnute dai min rawn chhawp a. Hmai kan phih a, bawng hnute sa an rawn chhawp leh a, Duat a beisei lo ti miah si aw. Khati reng reng khan min chei bawl a, kan ha em em an hlau a niang, kem chhawng 13 kan nei a, chhawng sarihna zurui kem kan nei phei chu kan ti duh ta lo vawiin ni thleng hian zurui hlir 701 an lo lut a. Tih ngaihna hi awm hlawl lo a ni. Thu a sawi theih lo. Bialtu Pastor, Pastor Lalsang ber a meuh pawhin min au kual min au kual a, Ngaiawm, he lama hmuhnawm a ti a. Pathian thu sawi a theih reng reng lo. Pastor hovin insual kan en kual mai mai a ni. Tichuan kan bei chho ta zel a. Kan pu kum sawmngana Serchhip field-ah pandal an zar a, a rawngbâwl kum sawmngana min lawmsak mup mup mai. Tichuan camp an la duh zel si a, kohhran pakhatin an dawng zo ta si lo a. Presbytery huap camping i nei ang u. A hmun atan Thenzawla Central Kohhran Hmeichhe Khawmpui pandal sawr thiat lo ila, tah sawn Presbytery huap camping nei ang u an rawn ti ta a ni. Ka va han hlawm em! Umm, kan lar ve dawn tan ta e, ka thinlungin a ti a ni. Evangelist en lar ve te hi kan chak ve aniang. Chutianga hlim deuh mai kan inbuatsaih lai chuan maw Synod Office atang hian min rawn phone a, lo haw tawh rawh u an rawn ti. A va han tul lo mai mai em. Enge mawle kan lar ve dawn chauh a, lo haw ro tih ringawt. Mahse hei kan pu hian insiam rawh u, Kohhran aw chu Pathian aw a ni an ti. A va han ho mai mai em ka ti rilru a. Phur lo deuhin kan hawng a, office kan han thleng a, inthawm a tha a lawmawm hle mai, thingpui no khat min pe a. Khitah Suangpuilawn Pastor bialah khawlek a buai a, tah chuan kal turin kan duh cheu a ni. Khawnge khawlek a awm pawh ka hre lo. Rawngbawlna laklawh tehlul nen khawlek lam pan chuan kan kal ta a. An hla em em khawp an khua ka hmu si ta ni lo, lam herh piah ah a la ni. Tah chuan kan an kal ngat ngat a zem a bawk a mi jeep chhe deuh mai piramin a thaw a, chu chuan kan kal a. A hmun kan an thleng a maw horn hmet rawh kan tia driver bulah thil dang a rik hnem tehlul nen a horn a la ri thei lo zui a. Tumah min lo hmuak tu an awm si lo. Ngawi rawh u, keimahni ho hi tlan kual ila, VCP emaw name plate a intar ve khawp ang, chu chu kan kick hawng mai dawn nia. Kan tlan kual a keimah ber chuan ka han hmu ro a, VCP pa enga tih hi a lo intar kulh mai ni. Zan rei tawh takah kan thleng tumah min hmuak tu an awm lo, Serchhip nena in an loh lutuk zia chu maw. Chutah kan kick ta, Pa e! Pa e! In rawngbawltu tur te kan lo thleng e! Kawngkhar a rawn un hawng a, phak chual hian a mit a nuai nuah nuah a, In lo thleng tlai e mai chaw chu ei lo mai ru la ti zui leh nghal a. Serchhip nen khan a va han inang lo tehlul em! Chu mai ni lo. Saiha rawn kan va bawl a, hei sawi nuam kan tih ve ber a ni. Pu Pipi Thawla te Char tin Pu Peih Pawl an ni. An ni ho hi Pu Hiato te ho te namen lovin kan va bei ho a ni. A hlim lah kan hlim Synod Moderator te meuh pawn rawn tlan phei a ni. Camper Sangriat 645 camp an lut a, kan hla tuipui ber Hallelujah chhazaw bei pa tih kan sak phei chuan khuangte pu bangah lawn daih mai ni. Tikhawp chuan kan va hlim em em mai ni. Engkimah team kan va hausak phak ta. A tawpa Mara pumpui tangrualin thawhlawm an thawhkhawm ta a, team tanpui nan an ti. Upa HT Philip leh Upa PP Thawla anni hian green bag in an rawn chawi lut a, kan rian a, hei in team tanpuina tur pu ngaihawm an rawn ti a. Enge ni ka ti a, sum leh pai kan thawhkhawm a ni. Engzat nge cheng nuaih nga an ti. Ti lo duh su ka ti a, an ti lui chal a, cheng nuai nga fai min pe ta mai. Chu mai pawn la duh tawk lo a, speaker pualin an ti a, scooter zawrhna hmunah min hruai thla a, i duh ber hi nawr chhuak rawh an ti a, chu chu kan la leh ta nghal a, Jakob-a pem haw lam hi kan ni ringawt mai ni. Chutianga kan bawr tuau tuau lai chuan Lairam IKK pumpui tang rualin Lawngtlaiah min rawi an tum leh ta. Tuna Revival Director F Lalrinnunga ani ho hian ngaihawm Pathian inchhim lamah chawi mawi che ni. Saiha atang hian hla rem turin motor in kan zui hla thin cheu anga ka lawm a ni. Lawngtlai mai ni lo a chheh vel. Lairam IKK Kohhran tangrualin min ruai leh dawn ta. Nuam ka va ti em? Umm. Pathianin Zoram hriatin min phung chhuak dawn e. Kan insiam vek tawh. Helamin min rawn phone leh ta. Lo haw tawh rawh u an rawn ti leh ta. Enge emaw keini hlir hi min koh min koh chu le? Ka rilru chu na ang reng a ni. Mahse kan pu thusawi bengah cham reng si a, Umm, in siam rawh u, haw tul a nih chu. Tui lo fahran maiin Kohhran aw chu Pathian aw a ni. Kan rawn haw phei a, chutah kan hotuten lawmthu min lo hrilh a Synod Office ah a lawmawm hle mai, inthawm pawh tha ni mahse tlangval in la ni a kan han ti a ho em mai a khang ti ka chu khaw khat a awm reng in tan a fel lo va riang tlei a inkal dawn nia an ti leh a. Khawnge riang tlei a awm pawh ka hre lo. Ngange chung mai mai sawi ka sawi chhan chu maw? Kha tih lai khan Kohhran aw hi lo ngai pawimawh ta lo ila, vawinia hian Speaker ka ni tawh miah lo vang. Kohhran lianah chauh rawngbâwl ka tum ang a, Kohhran teah ka bâwl peih lo vang a, Lalpa khian a rawngbâwltu ah min duh tawh lo vang. Chuvangin ka tan chuan Kohhran dan zawm hi va tha em? Ringtute humhimtu kawr tha ber chu Kohhran dan leh dun hi a ni. Chuvangin piangthar Kohhran mi chuan Kohhran dan hi kan ngai pawimawh hle tur a ni. Tum thing chuan tuamtu kawr chhah tak a nei a, ngil takin a thang thei angin nang leh kei pawh Pathian hman tlaka ngil taka kan than theihna turin Lalpan Kohhran kal tlangin tum thing angin tuamtu kawr Kohhran dan min pe a ni. Kohhran dan ngai thei lo ringtu than a ngil ngai lo. Pahnihna. Tukin chu zirin ziran tum thing leh Pathian biakinn a inzawm tlat, hei hi mawi ka ti. Saitual Pastor biala ka sawi tumin rul chawm upa hovin Pu Ngaiawm nakumah kan ruai ve dawn che a, kan biakinn i rawn thlen hunah chuan tum thing i rawn hmu ngei ang. A kum lehah chuan kan han chho ta. An biakinn ah chuan tum thing an lo phun kual thup mai a, rul chawm kohhran biakinn khi a va han inhmeh teh lul em! Hei! Palestina ramah chuan tum thingin biakinn an chei mawi thin. I tlawn tlai hian tum thing a iang e, tum thingah chuan ka lawn chho ang a, a kau ka vuan ang ka lo ti a. Tum thinga biakin an chei mawi thin angin Lal Isua thisen thianghlim hian eng atan nge min chhandam? Vanram kal tur ve ve ringawta chhandam hi kan ni lo. Engah maw? Vanram kal tur chawa chhandam chu ni la maw? He lei hrehawma kan dam reng hi Lalpan a phal teuh lo, min hmangaih si a. Tukinah kan Kohhran Secretary, kan Camping Director ni bawk hian e rawngbawltute i tlawh kual ang lo ka rawh, a ropui ka ti. Kan Pastor hovin Kohhran Committee in kan tlawh kual a, chulaiah chuan remchang tak maiin tah hian dam lo van awm an ti. Kan han lut a maw, natna khirh tak mai na a lo awm a ni. Ka mitthla lang hmasa ber chu ka nu a lo lang leh ta. Ka nu te kha maw asthma niin an hria a, khawvel doctor te chuan asthma damdawi an pe vak vak a, mahse doctor chuan an en chiang leh a, Pu Ngaihawm kan ti sual pal a ni, enteh x-ray a lan chian teh lul nen ka nu kha lung pawp a lo ni si a, tichuan chatuan ram min pansan ta a ni. Hei, he leiah hian natna tam mang e ti rawh u. Hetiang tuar reng tur hian vanram kal tur chauh ni lang chuan Lalpan leia kan dam reng a phal teuh lo. Kan pian thar veleh min pen hlum vek ang chu ti ro. Vanram kal tur chauh a chhandam te chu ni ila. Enga tinge he leiah hian kan la dam fo, kan piang thar tawh sia. Pakhat chauh kan sawi hman ang. A biak in chei mawi nan Lal Isuan thisen thianghlim in min chhandam a ni. Piangthar te chu maw a fapa thisen thianghlim in a biak in chei mawi nan Lalpan min chhandam. Sam ziaktu in engtin nge tih? I ina awm te chuan eng a thaw le? Nang chu an fak fo vang che. A thinlunga Zion panna lam lian te awm a chu. Nangmah a chakna nei mi chu eng a thawl e, a thinlunga Zion kohhran panna lam lian awm a chu. I biakin hung chhung kawt laia ni khat awm hi ni sang khat aina tha zawk si a, Pathian thu nih chu. Suah sualna puan in te awm ai chuan kan sawi uar hret ang aw. Eirukna concrete building chhawng tam taka awm ai chuan kan Pathian biakina kawngkhar vengtu nih pawh ka duh zawk. Chuvangin Lal Isua thisen thianghlim hian a biakin cheimawi nan min chhandam a ni. Piangthar inti si, Pathian biakin ngaihna leh si lo, piantharna chu in en chian a ngai khawp ang. Chuvangin Lal Isua thisen thianghlim hian a biakin cheimawi nan min chhandam a ni. Tum thing chu biakin cheimawi nan an hmang angin, nang leh kei hi Lal Isua thisen thianghlimin a biakin tihulum turin min chhandam a ni. Tawk rawh se. Tum thing chuan hmun bik a nei lo an ti leh ta. Hengte hi a mawi asin. Tlang sang a awm thei a, kawr ruam a awm thei a, hei, tlak lam a awm thei a, chhuah lam a awm thei a, awm theih lohna lai a nei lo mai pawh la duh tawk lo a, a awmna piangah tum thing chu a duah hluah hluah thin. A va mawi em! Mi fel chu tum thing angin a duah hluah hluah ang. I tlawn tlai hian tum thing a iang e, tum thingah chuan ka lawn chho anga kau ka vuan ang ka lo ti a. Hei! Tum thing chuan awm thei lohna lai a nei lo va, a awmna pianga a duah hluah hluah thin. Kan Zoram ringtu nun nen hian han khaikhin leh dawn teh ang. Zoram ringtu tam tak te chu maw len duhna bik riau nei Kristian, kawm duh bik riau nei Kristian, Hey hey hey! Midang an leng miah lo a nia in inkawmna ah hian. Rawngbawl puite ah pawh maw kawm duh bik riau nei Kristian, len duh bikna riau nei Kristian, Hlasak duh bik riau nei Kristian, lam theihna riau nei Kristian, theih lohna riau nei Kristian kan ni tur a ni lo. Tum thing chu khawiah pawh awm thei a, a awmna pianga duah hluah hluah thin. Zoram Kristian tam tak a then biakin an duah hluah hluah a, khawhar in a duah leh thei mang si lo. A then Kohhran pawn lama duah hluah hluah a, Kohhran biakina Pathian mite punkhawmna ah duah leh thei mang si lo. Veng chhunga mi lian deuhin a duah hluah hluah, mi retheiin a duah leh duh mang si lo. Oi! Hmm. A rin deuh ka va hmu palh alawm mawle. Mi rethei ina ti tha duh mang si lo. Mi lian deuh bulah erawh chuan maw thil ti tul hlei lo a ding ut mai. Tum thing chu khawiah pawh awm thei a, a awmna pianga a duh a hluah hluah thin. A, kan sawi zau mai tiang tlai te hi a la rei vak hleinem mawle. Kei chu ka nuia za tlat zel kan kohhran kan la naupang lutuk te hian ka hre ve thin. A naupang te pawh hian kohhran tinah ten a hlim lam leh hlim lo lam hi kan awm rovin ka hria. Heng teina kan nun naupang ka tih ve mai mai thin na chu hlim leh hlim lo lam hi kan inthen phuk mai ni. Venglui chu hei kan ni ve lovin ka hria a, pavalai ho in hman hruai hlauh thung a, a let ling ang reng mang e aw ka ti. Lehlamah chuan a thlamuan thlak viau a ni, hei Goliatha chhang ni mai awm tak a ni hman hruai a, khau khuap thla thlawn ang mai. Kal auh auh mai a, i kan en chiang thin a sakhaw mumal nei lo tan chuan biak lawih tham a nih hi mawle ka ti. A ni berin hman hruai a, a hnungah a naute hovin an zawm a, le en chhin teh ang u aw. Kohhan thenkhatah te hian maw tam ber chu hlim leh hlim lo hi kan inthen phuk mai ni. A hlim lam an rawn tan dawn chuan a hlim lo ho hian an lo hu phurh sa nia. A bei rei leh reuh ngawt ang Sonu saw. An lo en a, kan mi hlim te lah hi insum reng reng lo, hun chep leh chep loh pawh ngaihtuah lo. Lek tan an rawn ding a, tawngtai apianga champion nih tum te hi an awm a nia. An rawn ding chhuak te te hei hun ka chang hi ka lawm em em a, Amen, Ekhai, Bethany tlang Kalvari, all right, Amen an han ti. Kohhran mipuiin kan hrethiam ve tawh si lo kha kha. An han sawi an han sawi ta rei tawh si, sana kan en zak zak tawh. A hlim ngai thei lo zual an rawn khuh tan ta. Marawh chu maw ani lah kha zam chhe te eih si lo. Duh tawk a hun a hman zawh tawh hnuah an tawngtai leh a, hriat hleih theih loh Amen, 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 Amen an ti vak vak a. A kal tawh mai dawn a maw tih mahna ka la en hla thlan ve ka duh a, a la rawn ti leh ta. Tanna hunah Chairman tana pawng khap ngawt ngam a ni si lo a. Lan han thlang leh a, tui lo tak pawh zai a tul si, zai ve ti khan an sawi nawn leh chiah mai chu maw, hlim lo ho an thei tawh lo hla bu khup. Ka pu, tum puak pawp mau la maw kan sa chhuak dawn tho tho, biakin a in inhrem mai mai a ni. Le a hlim lo lam ve thung aw. Hun an han nei dawn a le. A hlim ho chuan an lo hup hurh nasa tawh a ni. Khi pa cher chur khi a thlarau a vaw hlum zo. Engmah sawi cher chur lovang. Lam an chak tawh si a. A ni la an ding a. Reverend Silian Hmingthangan a ti alo. Pastor rual te chu ngaihawm kan muk leh lutuk a, kan an meeting te hi kan muk leh lutuk a kan chik nghur nghur thei a ti alo. Reverend Silian Hmingthangan maw kan han tawngtai te reng reng hi Lalpa kan ti satliah ve lo a, kawr chung kan han pawt chho a. Lalpa kan han ti a, a ti alawm. Mi hlim ho ngei tawk a lo tling em em tawh mai khang ka. Chawlhni zan a ni a, lam an chak tawh ropui mai si a. A tawpah chuan hlim hla thlang ang chu maw tih mahna ka lai. Kan hla hnunung atan chuan zingah sava ten Pathian an fak a, an ti leh tlat mai a. Mi hlim ho thin ur lutuk an insawh nghawng nghawng, hlimna do, hlimna do. Ka pi, insawh keh vek mah ula maw, kan sa chhuak dawn tho tho, biakinah in inhrem mai mai alawm. Mahni lawmna ringawt kan la buaipui tihna lo. Dik tak chuan Zoramah hian hlimna do tak tak hian awm hlei nen. Zep thu a cheng lo, tunge hlimna do bera kan hriat Mizoramah? Aa amah pawn hria se haw lo ang, Reverend Thansiama mawle. Zoram Synod zam ngul an nih hi heng ho hi. Anni hote hi awm lo se lang chuan maw? Mi hlim ho hi kan pawng lutuk dawn alawm. Pathian duangin Kohhran hi a kal ka ring miah lo. Pu Thansiama te kan nei te hi chu kan hausak pha a ni, Synod hi. Ngawiruah chanchin pakhat chauh Mission Veng hlimpui bag ut ut kha bag lova awm theih loh lai a nih kha. Pu Thansiama'n thu a sawi a an ti, ka lawm khawp mai, ka hrechiang lo, mi sawi ka hriat, kan sawi chhawng ange. Pulpit a an ding ve ta leh an hlim hla ber mai kha Chairman in a sawm hnu an thlang ve an ti. Thu kan sawi hmain he hla hmang hian Pathian kan chawi mawi ang a an ti ta mai chu kil tin atangin Amen a ri chuah chuah mai a ni. Khuangpuiin an la tep tia Pu Thansiama ngawi ru loh. Kha kan lo lam nasa tawh a, thlarau rah chu insum theihna te tih a ni a. Chuvang chuan he hla kan sak chhung chauh hi chuan lam tual pawh ti ve lo. Helai mual zawlah hian tumah. Rawn nin hlei reng reng suh u, a ti mai a. Tumah rawn che chhuak ngam an awm ta reng reng lo mai nia. Amen, Amen, Amen ti vak vak ho ka. A tawp lamah chuan maw model pitar te chu lam tuala tlanin a rawn tlan phei a, ban pahniah phar a, kei zawng ka ti lo thei lo a rawn ti a, a rawn lam ta a an ti. Zaia zo chiah Reverend Thansiama a rawn ding leh ta. Ka pi chiah hian thlarau thianghlim a chang a ni. A dang zawng chuan Reverend Thansiama khap beh theih thlarau in chang a. Ka pi hi chuan thlarau dik tak a chang, a duh tawkin a lam thei ang a ti leh si a. Nu ho tih ngaihna hre lo lutukin i chhe tet tut mai a ti. Maw? Ngaihtuah chin tiang kan vai mai hian kan thlarau chan te hi maw upa khap beh mai mai, pastor pakhat khap beh theih te, Evangelist pakhat khap beh theih thlarau te kan chang thin alawm. Pentecost nia thlarau thianghlim chang te kha chu maw sawi tawh reng reng su he hming hian keini zawng kan hmuh leh kan hriat hi sawi lovin kan awm thei lo a ni. Chuvangin kan thlarau chan hi in en zawk ang u. A lang tih mai mai hi a ni lo a nia. Ka keu phawk ang a, chutiang chiah chuan ka awm ang tin han ti a. Thil tih chi a ni ngai lo. A hlim a nia, Amen, ka keu ang chiahin ka awm ang, ka kut zung chal khawih ang chiahin. Tichuan a in awk hlum ta a, a duh deuh lo mai ti chu. A ni aw zawng lo ang hei chu. A thinlungah a lang tlat si a, a vawi hnihna chu ni tawh khawp ang. A in awk hlum ta tih ni tawh si. Nang pawh chutiang bawk chuan ti ve rawh tih a hmu leh ta. A duh hlawl lo. A thinlunga lang tlat si a, ti lovin ka awm thei lo a ti si a, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim a vawi thumna chu ni tawh hrim hrim ang. A in awk hlum ta, nang pawh chutiang bawk chuan ti ve rawh. A hlau tawh bawk si, ka ti hrim hrim tawng a vawi thumna. I tih tur chu ti thuai rawh tih a hmu leh a. A duh aw zawng lo. Thlarau na zawng hi ring suh u. Pathian atanga chhuak a ni em? Fiah zawk rawh u. Chuvangin kan thlarau chan te fiah tul a ni. Kalsawn leh mai ang u. Ringtu puitling chu maw khuang khat leh khuang hnih, rang leh rang lovin a tihbuai mai mai theih kan ni tur a ni lo. Khuang khat hla pawh kan duah hluah hluah tur a ni a, khuang hniah pawh kan duah hluah hluah tur a ni a, khawi hmunah pawh tum thing chu a awm thei a, a awmna pianga a duah hluah hluah angin khawi hmunah pawh Lal Isua tan kan awm thei ang a, Pathian tan kan awmna hmunah kan duah hluah hluah tur a ni. A va la tam ve. Tum thing chu a pumpuiin a tangkai, a pawimawh tulh tulh a ni. Tangkai lo lai a awm miah lo kha aw, zir peih te tana a pawn lang ber an hik a, zam pherah te an tah a, Zoram meuh pawhin kan chhawr nasat hi. Sum tam tak lak luh nan an hmang thin. A tak kha maw an ek phel a, tui dawnah inchungah min an hmang a, sum tam tak lak luh nan an hmang thin. Paih tur a awm lo. A chhungril khan tui a pai teuh a, chu chu an sawr a, chhawl hal an inkhawlh khawlh thin. Damdawi a hmang te pawh an awm, ziaktu pakhat chuan a ti. Pumpui na tan. Tin pakhat leh ah chuan A sawrna fu kha an paih phal aw zawng lo, an dah khawm a, bawngin a ngeih em em a, ran chaw ah to tak takin an hralh thin. Enge kan la sawi loh? A lo awm em? A rah hei hi inhnialna a awm thin. Nimahsela maw hei thu dik a ni zawk ta tlat a ni. Tum rah hi a tui em em mai a ni. Umm. Silchar thlang lamah khuan khazur tin an lo zuar ang a, khu khu tum rah a ni. Reverend PR hmua ka hnenah khan ka pu a dik em? Ani chuan lehkhabu min pe ta en rawh kha ka tum chanchin ziakna chu a ni e. Tum rah chu maw a thlum tui em em a, hei Vairengte khaw pumpuiin min rawih tumin ka naute zingah tum chanchin kan sawi thin, a rah la ei lo zawng ban phar ru ka ti a. An lo awm suau mai ni tum rah lai lo mai mai chuan a Silchar ah ka zu lei sak lawk ang cheu ka ti a, ka zu tlan thla a, Silchar thlen pawh ngai lo, Baga thlen pawh ngai lo, Lailapur an lo zuar thup mai a, kg thum ka hawn chho ta alawm. Heng ho hmain ka chhawp ta leh ei ro le uar deuhin tui an han tih lutuk zia chu maw an lem zawngin an tukhum sam a ding suau suau mai ni maw. Tum rah chu a tui em em mai a, man to tak takin sumdawng hovin an thlal a, sum lak luh nan an hmang thin. Enge la awm? A hnah. A hnah hlei hlei hi lo maw Zorama kan hriat le? Paih phal a ni lo, Palm Sunday a lo thleng a, aw miin an chawi a, naupang leh zirtirtu ah kan dah deuh tawh. Hosanna! Lalpa hminga lo kal chu fakin awm rawh se, ram lo thleng tur kan pa Davida ram chu chawimawiin awm rawh se, chungnung berah khian Hosanna! Lal Isua chawimawi nan an hmang thin. Tuman zawng chah hnahin Hosanna an ti ngai lo maw? Tum kau an chawi a, tum kau hmangin Lal Isua an chawi mawi thin. Chuvangin kan Branch KTP Sachuan Palm Sunday dawn apiang hian tum kau kan la a, kan zuar thin. Heti chen vel hi cheng 20 te, cheng 10 ten kan zuar a, Branch KTP inhlawhna tha lutuk a ni. Chuvang chuan paih tur a awm reng reng lo. A vain a tangkai vek. Hei kan founder speaker phei chuan a uar khawp mai. Tuma pawh tel lo amah eitu tum lung te hi a tha em em a a ti. Kan Pu Thangsiama'n eng atan kan ti chawhmeh ah a ti. Ngalpui sa ang mai a ni a, a hmui huang mai a ni, a ti alawm. Amah mai pawh ni loin amah eitu pawh la tangkai a ni a, zir peih te tana a zip ti hlei hlei a tangkai ang a, mi thenkhat tan chuan i duh tawk ang u le. Tumah ah chuan paih tur pakhat mah awm lo a, a zavai a tangkai ang hian Lal Isua thisen thianghlim hian tangkai lo lai awm turin min chhan dam lo. Man thiam em? A zavai a tangkai turin min chhan dam a ni. Zoram Kohhran mi piangthar inti thenkhat te chu maw Kan ban chaw a tangkai a, kan bei nasa em em a, kan hmuiin midang kan rel leh tlat si a, a va hahthlak em. A then chu kan hmui a tha em em, a bikin tlamah hian an tam duh. Hmui tha em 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 mai. Nimahsela taksa peng dang Pathian tana tangkai leh si lo. Ka ngaihtuahna phei chuan mawl deuhin ka ngaihtuah. Vanramah hian kan hmui chauh hi kal ro anga phun nuah nuah hi awm mai nga. A sawi chu kan sawi tha em em. A dang zawng kan taksa tan a tangkai. Hei, Pathian tan a tangkai leh si lo. Naupang hla mawi ka tih lutuk chu maw? Ka kut te kut chak lo tan, ka ke te ke bai te tan, ka beng te beng ngawng te tan, ka mit te mit del te tan. A zavai a tangkai turin Lalpa Pathian hian min chhandam a ni. Chutichuan ka unaute u Pathian khawngaihna avang hian inthawina nung leh thianghlim leh Pathian lawmtlak ni turin in taksa chu inhlanah ka ngen a che u. Ban ringawt a chhandam lo, hmui ringawt a chhandam lo, a zavai a tangkai turin Lal Isua'n thisen thianghlimin min chhandam a ni. Vawimia hian mahni in en ang u. Lal Isua tan kan taksa peng tin hi tangkai turin, kan thil neih kan rosum zawng zawng a tana tangkai turin kan pu in tehkhin thu a sawi hian a ti chiang hle in ka hria. Thenkhat tan ang in awm lo tling lo sela kan pu in ti hian tehkhin thu upa do sawi a a ti. Chumi tawngtaina chu ti hian a sawi. Lalpa ka lu te i hnenah ka rawn hlan e, ka chal te pawh Lalpa ka chal sam te, ka bek sam te, tukum sam te, a vain chhip sam te nen i hnenah ka hlan e. Ka mit te a chung lam leh hnuai lam ka nang Lalpa a ti zel a ti zel a. Sawi tur a awm tawh lo, a sawi nasa tawh lutuk a ti kan founder speaker hian. A tawp lamah chauh, Lalpa ka pum te pawh i hnenah ka rawn hlan e, ka mawng te, ka pum te pawh i rawngbâwl nan, ka pumpui te Lalpa i tan ka hlan e, a ka ril te pawh Lalpa, ka ril fang te, a ka chek zawng zawng nen Lalpa i rawngbâwl nan ka rawn hlan e. Tangkai lo lai awm turin Lalpan min chhandam lo. A zavai a tangkai turin Lalpan min chhandam a ni. Tawk rawh se, i duh tawk leh ang. Ni pakhat leh ah chuan tum thlazar hlim hnuaiah miten chawl hahdam thi. Hei hi ni mawi ka ti em em ni. Tum hlim hnuaiah miten chawl hahdam thi. I tlawn tlai hian tum thing a iang e. Tum thingah chuan ka lawn chho anga kau ka vuan ang ka lo ti a. Tlai tak pawh hi Mizo tawng hlang harna awm thin a ni. He Bible ziak lai velah kha chuan motor a la awm si lo va, train, rel a la awm si lo va, thlawhna a la awm si lo va, thlaler an paltlang ve duh tho sia, engin nge an kal thin kha? Sanghawng seiin, tlai tak chu nia Mizo tawng kan naupan vang a nia, sanghawng sei hi pahnih kan nei rawh a buaithlak vek a ni. Sei em em mai sanghawng sei a awm a. Hei chu giraffe kan ti a, pakhat leh vu tuna ka sawi tum hi chu sanghawng sei tho a nia, camel an tih kha a chiang mai tiru, kal thiam lo em em mai kha, khatia kal tlat mai kha maw, kha lo kha chuan thlaler a pal tlang theih lo, a hresa vekin nia, ka khan thlaler an han pal tlang ta thin a nia. A film ah pawhin hmu thin ang tiro TV ah te. A chhan chu he sa hi chuan tui a pai hnem thei a, tui lovin rei tak a awm thei bawk a. Kha sa chungah khan an chuang ta khualzin ho kha. Thlaler ni sen sa em em mai hliah tu awm tawh si lo. An chuan nasa kha thlan zawih zawih a, anmahni lah kha maw an thlan zawih zawih an kawr a huh vek tawh. Pakhat mah reng reng hnim ṭo an hmu tawh si lo. Chutih laia khualzinte thinlunga an zawn ber chu khawiah nge tum thing hi a awm ang le? Thing leh mauru dang zawng zawng awm theih lohnaah pawh tum thing chu awm thei si a. Khualzin mitena an ngaih em em chu tum an zawng ruai ruai a, a tawp a tawpah chuan an beidawn tawh lamah an han hawi kual a, tum thing an va hmu ta. Thlalera meuh pawh lo duah hluah hluah mai si a le. An camel an pawt her a, tum hlim lam panin an tlan vawr vawr a, tum thla zar hlim hnuaiah chuan mite an chawl hahdam ta thin a ni. I tlawn tlai hian tum thing a iang e. Tum thingah chuan ka lawn chho ang a, a kau ka vuan ang ka lo ti a. Tum hlimah miten chawl hahdam thin angin ringtute thla zar hlim hnuaiah hian miten chawl hahdam tur a ni. Kristian ram thla zar hlim hnuaiah hian miten chawl hahdam tur a ni. Piangthar thlazar hlim hnuaiah miten chawl hahdam tur a ni le. A thahnem ngai ber lam hi vawiin chawhma chu inhawi chhin teh ang aw. A ni lo leh le, kan thlazar hlim hnuaiah Kohhran Committee te u, theihtawp chhuak Kohhran enkawltu te u, in thlazar hlim hnuaiah hian Heng Kohhran mipui ho hian chawl hahdam em? Mahni nen rawh u. Kohhran tinah hian inti lal deuh chi hian awm a nia. Kan Kohhran hian kan nei ve em? Lal atana kan thlan chhuah ni si lo. Rorel tura kan thlan chhuah zingah hian lal deuh hian awm a nia. Enga kan awm lo a, a lawmawm e. Kohhran hi intih lalna leh intih hotuna chi a ni lo, mipui hriat lovah kan zir nasa tawh a, a tul tawh lo. Kohhran member hi aa fu emaw ti la maw, inti lal chi hi chu an hre lutuk. Hnatlan nikhuain ka chiang khawp mai. Saw saw saw. Upa kawk kuala lo kal e, upa kawk kuala ka ru khutah chhuk daih ang u, an ti duh khawp thalai lam hian saw hmeichhe kawk kual hi le a ni lo le Kohhran mipui zawng zawng te u. Kha ta mi pawh kha in thlazar hlim hnuaiah heng kan Kohhran Committee ho hian chawl hahdam em? Putar an ni tawh, an tha thum tawh, engkim maiah khawnge kan ti fai vek ringawt, mitthi awm sela khawnge kan upa, innei awm se khawnge kan upa, zaikhawm khawnge kan upa, an tlin bik lo heng ho hian an duh avanga kohhran committee pawn ni lo, nang leh keina kan thlan an ni, naia nga pawh an hlawh hleinem. Theihtawp chhuahin Kohhran an enkawl a, nileng lengin an committee a, hei! Kohhran thatna turin an thluak zawng zawngin ro an rel a, chutih lai kara mahni upa te rel rel mai chi. Kan thlazar hlim hnuaiah heng kan Kohhran committee hi an chawl hahdam em? Ngaruh vawiin chu A bik takin Pavalai rual te hi kan veng, veng hlui bik ngat te phei hi chu maw in en ro le. A Evangelist kan ni kan sawi uar ve deuh ange tun tum chu chawhnuah inkhawm leh hmel chuang lo a. In thlazar hling hnuaiah heng kan Kohhran hruaitu te hian chawl hahdam em? Dik tak chuan an khawngaihthlak asin an hre lo mai mai, vawinia hrilh law law ang u. Lawm tak maiin in lo chibai tan rawn inkhawm a, E, i rawn inkhawm ve ni maw, chibai chibai in lo tih hian an lawm chuang miah lo. Ka han inkhawm a, kohhran hi ka ta tak a maw tih veng hluia awm hma deuhin kan awm daih tawh. Thu dun hlauh leh nghal a maw. Kohhran hi ka ta tak a maw tih a, an lawm lo. Engtin mah in lo ti lo a, in lo ngaihsak lo ta, a lawm chuang lo. Ka han inkhawm a, a hriat pawh min hre lo. Ti leh lo i si. Enkawl ngaihna in awm vak lo maw? In thlazar hlim hnuaiah heng kan Kohhran hruaitute hian chawl hahdam em? A, vawiin chu i um zui law law ang u. A ni leh pavalai rual sawng sawng te u, in thlazar hling hnuaiah heng nu ho hian chawl hahdam em? He! Dik tak chuan nupa nun hi zir tham a awm ti rawh u. Nupui neih ka chak loh fo na chhan chu nupa in ngeih lo ka hmuh hian a ni. Umm. Pa inti pa em em ringawt mai, mahni nupui te maw ti tlan ti tlan mai, pakhat pawh ti lawm zo lo. Mahni nupui te khuang emaw tia hlap hlap ringawt mai si. Biakina khuang vawngam der si lo. Tlan sela lungleng leh hma hle si. Mate i nu va ko ro ka sim tawh ang ti reng. In thlazar hlim hnuaiah heng nu ho hian chawl hahdam em? Mi pakhat an sawi ka khawngaih em em mai si maw? Thuril tu ropui ten an sawi thin. An pa thusawi pam pam laina a chhuak ta daih mai a, an ti alawm. Inkhawm bang tawk zawngin mutbu nen a rawn inphur chho leh ta a. Engatinge in pa thusawi laiin biakinn atangin i chhuak a, tunah kha mutbu nen biakinn lam i rawn pan a. Ai, kan pa pulpit-a thusawi hmel kha in lamah kan hmu ngai hlei ne. A zaidam hmel ropui mai se pulpit-a thusawi kha maw? Khatiang kha ka la hmu ngai reng reng lo. Kan inah chuan maw savawm hliam kan kawl hi ni ringawt. Keini chhungkaw tan chuan pulpit hnuaiah khan riak ila kan him berin ka ring a ni. Pawn lama tha hluam hluam. Inchhunga nupui fanau te tan a hrawn hleih theih si lo. Mahni nen ro leh awm nem zawk te an ni, vuak tham an ni lo heng ho hi. Kei chu ka khawngaih a nia, thingtlangah te phei chuan ka khawngaih lehzual a hmeichhe ho hi. Vawkin han vul atang em em in theihtawp in han chhuah. A vulh chhung zawng chaw pawh pe tha peih si lo, i vawk i vawk an ti cheu a, hralh dawn ve leh ka vawk ti leh si. Ai bar zawng zawk a in tan tak vang te hi maw ni? Mahni pasal te hau khup zul zul, Hey! Pa ho hian an ngam lo tak tak cheu a ni lo. A vawiin chu ka inti neitu tlat min hrethiam teh u. Duh ni se lang chuan maw thluak lang hung pawn an hem thei cheu asin. Amaherawh chu karah fanau te an awm tawh a, duap kaih tak mai mate nu ti em em lo deuh hian aw. Chutia tih pawh pasal te hau khup zul zul chi. Mipa kan tluk an ti chho ta zel a, in uar lutuk deuh hlek lo maw? Bible zirtirna kha a chin chhuakin en ila, hmeichhia chu mipa tanpui tura siam a ni. Hey! Pathianin mipa tanpui tura siam a tir atang reng maiin, chutih lai kara inchhunga rorel phet tuma mahni pasalte hau khup zul zul hi maw hmeichhe ropuina ni lo asin. A uar deuhin Tunah phei chuan hei kan Synod thlengin a lu hai chho ta. Lehkha an thiam chho zel a, an zir chho zel a, Pastor ah te hei kan sawi kan sawi ta mai le. Mawl deuhin kei chu ka ti tlat. Ka nupa te'n an phar thlu mai ang tih ka hlauthawng thin alawm mawle. In ti ve lo maw? Kan Kohhran Pastor chu Mrs tu emaw hi a ni ang a. Bial a fang thei lo tunlai chu thla de a ti hi an ti ang a, a ho viau lo ang maw? Sacrament a sem thei lo a puar lian tawh lutuk a, in thla zar hlim hnuaiah in pasal te hian chawl hahdam em le ka sawi duh ber. Thalai rual zawng zawng te u, in thlazar hlim hnuaiah heng in nu leh in pa te hian chawl hahdam em? Tunlaiah thalai zak thei lo deuh deuh kan tam ta. Nu leh pa thawh chhuah rah a khawsa mai mai, pitar putar zahna reng reng nei lo. Nakin a inla inchhir dawn a ni aw. In thlazar hlim hnuaiah heng in nu leh in pa te hian chawl hahdam em? Khawngaih takin ka thalai pawisa awm tak te u. Hei! In ngaihtuah chiang rawh u le. Aizawlah chuan hei kan nun dan a inang ta lo a, a tam ber chuan awmpui kan nei chho ta zel mai. Awmpui nei lo te tanah pawh pitar putar nu leh pa thingpui lum in kurh kurh nula incheina ringawt mai buaipui, make up ringawt mai buaipui mahni nen chhin teu le hnathawk peih mang si lo duhtui tak si heti zawng hian mutna chang hre bawk si lo thawhna chang hre bawk si lo. Zoram hian kan ngah ta. Nu leh pa in an kaihthawh ngam loh chawi dawnah pawh la mu lui tlat, khum bet a dam. Mate i u va kai tho rawh, umm min lo tlawh leh hrep palh ang. A mawl ber an va tir a, rawn tap phei bai bai mai. Ngatinge mate ka u in min tlawh. A tawpah lo tho a chhungte chawi rual lovin enge chawhmeh. Mama chawhmeh awm lo kang ro an ti ve ngawt a, a kanna tur tel a awm lo alawm, ban lian thawk ve ta che. Thawk peih mang si lo, duhtui ropui si, awh ngah ropui si, mahni nu leh pa mi pe rawh, mi pe rawh, vau khup zul zul. Tunlai an tlangval changkang lo chutiang chi, nula changkang lo chutiang chi chu venghlui hian kan nei ve palh ang tih ka va hlau em. Kan thlazar hlim hnuaiah kan nu leh kan pa te an chawl hahdam em? Kei chu kan ti ange. Ka nu boral ta kha ka inhmu chhuak tlai em a ni. Vawinia hian kan inpuang ange ka thalai te hmah hian, thalai rual hmah hian aw Mama ka thih hmain nupui nei hram rawh a ti thin. Mahse Pathian hnenah ka lo tawngtai tawh. Ka thei mai si lo. Tichuan min boral san ta. A thih atanga kar khat a ral hman chiah. 2003 kum khan tuikualin min la phei a, Pu Zama te ho nen kan han camp chho ta. Chutih lai zana ka mu tur chu maw ka nu ka ngaihtuah ta tlat mai alawm. Kan unau hi pariat kan ni a, hmeichhia pali mipa pali kan ni. Ka nu hnute atangin a thisen tha zawng zawng kan fawp chhuak a, duat takin ka nu khan min enkawl a ni. Ka nausen in tunge mikawl, ka nu, ka nu duh tak chuan ka dam lova, a tlaivar a. ka ṭap a, min lo chawi mu ṭhin. Hah takin chak lo chung pawhin ka nu, ka nu duh tak chuan a thisen tha zawng zawng a hnute atangin kan fawk chhuak zo a. Aw, puitlingin ka nu chuan Pathian zarah min chhuah ta vek mai. A fapa Lalngaihawma hian tawngkamin vawi khat mah ka nu ka hmangaih che sin tih nachang ka hre lo a ni. Ka hmangaihna tawngkam a dawng let miah lovin ka nu chuan chatuan ram min pansan ta a ni. A va han na tehlul em! Vawikhat tal ka nu ka hmangaih che sin han ti ila ka nu kha lawm dawn tehlul nen. Telephone ka hmang a ka pa ka va phone ta. Ka pa! Ka pa! I fapa hman tlak loh hi zaninah hian ka nu in min vel tlat mai ka ti. Kum rei tak ka nu khan min dampui a, a thisen tha zawng zawng in min chawm a, a fapa Lalngaihawma hian vawite khat mah ka hmangaih thu ka hrilh lo. Mahsela ka pa a pum khat pui i la dam a, ka pa ka hmangaih che sin kan ti mai chu le. Ka rin loh zawngin thli a lo tleh ta. Telephone atangin ka pa rawn tap ta mai a nih chu mawle. Ngaihpui a rawn ti ta mai a. A zan a zanin tuikual a rawn tlan phei a. Ka pa nen kan inpawm a, kan han tawngtai dun mai chu maw. Ka pa thlazar hlim hnuaiah ka chawl hahdam a, ka pa pawh ka thlazar hlim hnuaia chawl hahdam a ni. Hey! I lo piang chhuak a duat em em in maw? Mate! Ahh! A te ber mai! Lawm tak maiin an lo lawm che a, i lo kal thei a, Mate kal chhet chhet, Mami kal chhet chhet. Mama hi a lo chhang lian ang a, Mami hi a lo chhang lian ang a, nakinah chuan kan inchhung min ti hlim ve tawh ang chu. Lawm takin i nu lei pa in an lo beisei che a, tuna i lo chhang lian ve ta, ka nu mi pe rawh, ka pa mi pe rawh, mi pek loh chuan I nu lei pa thinlung hi a va na dawn em? Ka thalai puisa awm tak teh u. In thlazar hlim hnuaia in nu leh in pa te an chawl hahdam em? A ringtute thlazar hlim hnuaiah chuan mite an chawl hahdam tur a ni. Mi fel chu tum angin a duah hluah hluah ang a, Lebanon tlanga sidar thing angin a thang uak uak ang. Lalpa in a phun te chu Kan Pathian biakinn hung chhung kawt laiah chuan an duah hluah hluah ang a, tar hnuah pawn la rah fo ang a, tui pai teuhin an hring hluah hluah ang. I tlawn tlai hian tum thing a iang e, tum thingah chuan ka lawn chho ang a, a kau ka vuan ang, a ti a ni. Lalpana thu thianghlim malsawm rawh se. Amen.